Good morning everyone. Welcome back to Mary Mizo vlog. In lo dam tlang em? Vawiin chu ah Bawihtei pa ina ah enge hna a kal hlana ih Bawihtei nena hun kan hman dan te tlem azawng ka lo share anga hei zing dar sawm ania umm Bawihtei pawh a harh leh chiah a hnute ka pe zo a. Chuanin ih eng nge ti tih tih tur eng eng emawni a awm a in tifai te ngai a kha kha ih kan nu ah eng nge kan nufa in hun te min lo hmanpui ila ih vawiin khaw awm dan hi han han en lawk ila. E khua tha dawn khawp mai. Khua that hmel a mahse tunlai chu mak lutuk ah. Khua hi in a inthlak ngun lutuk a vawi vawi khat ni khatah hianin eng nge vawi thum te ruah a sur a tikhan ruah a sur zawhah ni rawn sa leh a chuvang chuanin chhuah pawh hi ih a phur awm vak lo a hei nau nena chhuah dawn phei chuanin mahse ih chawhnu awm dana zirin khutah super market ah ih eng nge bawihte chaw tur te zuk en chhin ka duh a lei lei nghal dawn lo mah ila eng ang nge umm. Variety awm tih vel zuk en ka duh in en ve chak ka ring deuh a maw ih ah tunah hian thla nga leh a chanve a ni mek ta chuanin ih chaw ti mai ang winning an tih hi umm thla ruk atang hian tan sak kha ka duh deuh a chumi atana hei keimah pawh ka lo in prepare theih nan ka tia chuan ah sitting room lamah phei lawk ang te pawh hi hei hnawk lutuk a zing lamah hianin ih bawihte hi mut a mut. A mut hi chhuah leh thin avang hian a thawh hma hian kan thawm han dim deuh hlek hi ngai tir a vawi te e happy tan tak a puar a papa papa bate a khem sang khi lo ti zawi lek ang aw umm T_V hi an tet lai chuan entir loh tur hi an tia ka ka agree lutuk a amaherawh chu mahni chauh awm chuanin hei thil dang tih te lo ngai a maw khatah khanin ih. Ah by the book hian tih theih loh chin hi awm ve a khavang khanin keimahni ih rei lutuk ten en loh chuanin hei minute a a vawikhatah hian minute sawmai rei hi ka entir lo a ih thil dan ka ti zung zung a chuan tikhan ka zuk chei leh a mahse eng emaw ah kalsawn san hei bathroom ah te emaw kalsawn san a ngaih kha chuanin. Tikhanin ka entir leh zawk mai a, amah pawh tlei deuhin a lo in a lo in eh lo entertain ve a ih amah a leh theih tawh vang hianin ven hi ngai ve lutuk a hetia a awm hi chuanin a a let tual tual lo a maw chhan chu a bawk ah a bawk khup thei a mahse a a eng nge a zangthal leh thei lo a kha kha rei deuh hlek a lo awm phei chuanin ih a. A tlei lo thin a, khami vang han ih heti anga ih T_V han en han entir zawk hi chuanin a tlei rei ve a okay baite aw nia bakil te chu va sawi leh tawh ve tiraw chuanin hemi te hi umm motion ah detector hi maw ah C_C_T_V kan ti mai aniang chu khami kha ih alo amah amah hmuh theih hian ka dah thin a ih a bik takin a muthilh hlan hian phone spare ah hianin. Hemi app hi ih eh little ah little elf ah smart a ni ta app ah hi tiang kan on a chuanin wifi hmangin kan connect a khu amah khu hmu thei a nih chu maw tihianin ih duh chuanin hetlaiah hianin thla lak theih bawk a ih khami footage kan duh nih chuanin kan record theih bawk a khu motion detection tih hi rawn lang a mah chet khu chuanin ih entir nan room ah te kan lo mut tir daih ta khat khatah khanin ih room room ah te kan va phei sek hman lo khanin ih a safe a tian ih alert phone ah min rawn thawn zel avang khan ti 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 breakfast kan ei na te pawh hi engmah ka la ti fel lo a kiki hemi englo hi maw umm. A feeding a feeding high chair tur hi kan lei thar a ih poly progress ah hi ah kan lei thar chuanin a cover vel hi ka disinfect vek a eh ti hianin eng nge a in a ah a ro chiang hunah ih eng nge uluk deuh a ka tihfai avang khanin hetiang zawng zawng hi ih. Chiang deuhin ro phawt se ka tia chuanin eh amah hi tlemin a rit deuh hlek a ih kum li thleng an hman theih a nih vangin kha vang khanin ih kan assemble hunah te ih ka lo a hman dan te in lo en duh nih chuanin ka lo hrawng a ih winning hun atana a thutna tur kan tih deuh a nia ih chhan chu a rin hi la tun tha thei lo vangin hetiang support chair hi a a mamawh a awi khaw tikhuan a lo a mawng hi lo tawlh ve hrut hrut a maw chuanin tikhuanin a lukhamah khuan a tang a lo ṭe vak vak zel a turu chuvang chuanin enthlak hi ngai ṭhin a a gym hi duh tawp a maw hemi hi chhan chu hemi zawng te lem ho hi a hum thiam ve lutuk a tihianin. Ih tlema harh chian deuh tawh hianin ka ka infiam tir a T V hi eng nge ka off daih ta a mahse a thawh tir hi chuanin tiangin a khalh nghal mawlh mawlh peih chuang lo a tian en ve neuh neuh a khawih ve neuh neuh a hei tukin zing phei chu nakinah video ka lo dah ang a mut kha chhuak sia maw chuanin infiam kha duh bawk sia a englo ah hi. La vuan tung chung hian a lo mu thlu a i hre em ui ka nuih hi za lutuk a a mut hel a mut ngheh hnu khan ka lak sak daih a chuan nakinah a clip ka lo dah tel ang. Insuk nan hianin ih hei hi hei kan makeshift pantry nia eitur spare leh ih eng hei insukna te eh buhfai tih vel te kan dah a ih buhfai hi umm basmati leh jasmine jasmine thai rice hi kan tih pawlh thin a chhan chu ih basmati hlang hi ro ka tia mahse jasmine hi chu hmui leh lutuk bawk sia khatah khanin a a fifty fifty in kan pawlh thin a chuanin tiang te kha kan dah ve a ih naute insuk nan hianin hemi fairy non bio liquid hi ka hmang a amah hi ih sensitive skin tan siam a ni a nia ih hemi vang hian ka duh a chuanin ih laundry detergent ah hianin ih comfort hi ka hmang thung a hei hi rim tui tawp a maw a mahse a rim hi. A ni vut lo a, ih eng nge naute thi naute an la kum khat an tling hma hi chuanin ih rim na lutuk ang hi ka avoid hrim hrim a, chuanin ka pantry hi hnawk tawh reuh lutuk a ka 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 organize lohna rei tawh a maw hemi hi ka organize hunah te ka lo englo leng ka lo share leng a chuan tian ih a tlangpuiin hetlaiah hi chuanin ih chhe mai mai lo tur ho a stock ho hi kan dah a entir nan chickpeas te pickles te ui he pickle kan hmu chhuak hi kan lawm tawp a ni hriat green chilli pickle in olive oil tih hi ui tui lutuk a thak tha bawk sia hemi kan hmuh hi chuanin ih eng nge a backup tur hi kan kan kawl reng zel a chuan baking te hi ka ti nasa thei lutuk a hma chuan cake cake eng eng emawni hi ka bake a maw mahse tunah chuanin mahni awm awm chuan hun te lo hek a ka ti hlei thei tawh lo a tuna a awm a chuan hemi hi ready to work hetiang ho hi tui ka ti bawk a heng hi siam awlsam a hmin sa nih vangin tian ih eng nge ah pen ah minute hnih vel. Kan chhuak khan a nem leh vek a tian eng nge thlai hring vel nen te ka tih pawlh mai mai thin a chhun hmeh ah maw awlsam a chuanin hei hemi te pawh hi kan hmuh hi ka lo tuk a plain paratha ang hi nia a mawm hmuar lo ta maw mahse ih amah hi ih pan a tih lum a maw microwave ah pawh chhuang sek ila a ur sek ila ih a nem leh vek ta hemi hi tui ka ti tawp a hei chhawle chhawle bhatura te ka siam ve thin a ih sawti ang chana vel nen chuanin kan kan hmeh ve zeuh zeuh a chuan hetlai chung ho hi chu ih spices englo ah a spare a backup ka hman ngun nasat ho a ni ta chuanin sangha chin hi kan pa hian tui a ti tawp a sardine leh sardine in. Sunflower leh sardine in tomato hi kan nei ve deuh reng a heng te hi bal tawh hian tihfai ngai a awm ve neuh neuh mai ah lo bawk khawp leh ta reng lo a bawihte fel tawh aw ha chu chu ha chu chu ki ki ki. One, two, Ki vaite ki ki ah. Chhuat awm reng kha ning thin a tiraw? Pawm leh zuk zuk ti ngai a, infiampui hi nuam a ti ve tawh lutuk a, a hahthlak chho dawn e. Tiraw, hahthlak chho dawn e. Chik chik chik. Khutah khan chhaih duh em bawihte? Apa tel lo khan kan vawikhat bazar na tur a nia tiraw i chhuak chak em? Umm chhuak chak em? Hee ai chawlhsam hma hi sei tawh ve lutuk a mahse ka la tan phal si lo a ni eh nizanah kan bual a hei bual zawh chuan mak lutuk a sam hi tian a tho vek a maw sin sia nem sia tikhianin a alfalfa vek zel a tiraw bawihte. Alfalfa alfalfa umm zingah hi chuanin a nep zeuh zeuh a ih ui kan hahpui ve lutuk a maw bawihte hi chu sawi tawp chuan amah hi tlei viau a fel viau tilo hianin. Mut hi harsat a hei a mu rei a mu rei lo thei lutuk a darkar hnih vel danah te hian a rawn harh a hei vang hianin ih eng nge zanah pawh hianin kan mu mumal lo a maw chuvang chuanin ah nakinah chaw tak te ei hunah a zia ve mai ang hin tia hemi chu kan beisei ve khawp a mahse tunah rih hi chuanin tiraw bawihte mut hi mamawh tam lo aniang mu tlem thei lutuk a chik chik chik. A lo ei a hei diaper kan thlak lawk anga lo lai a actual a ka thlak lai private parts vel hi chu ama privacy zah sak nan hianin ka ti lang dawn lo a hman tlangpui chu hei wipes hi ka hmang a mahse wipes hi duh aiin ih ek an cheh chuanin a lo tui tawk lo thin a chuanin a nappy bag tur hi ka inchhawp bawk a a bal Peih a hmal he peih nan chuanin tuilumah tuilum deuh hlek pep pep maw khatiang kha ih ka eh ka englo a ka inchhawp bawk a ah a chhan chu ek te hi chu ih taksa a beh rei hianin hei naupangah phei chuanin eh eng pressure eng engtin nge ka tih ang lawng te siam duh lutuk a maw khatah khanin fai deuh a ih Tui denna a sil tluk hi chu awm lo a, amaherawh chu keini chu kan kan sink a khi a te emaw a rem a rem teuh lo a, kha vang khan ania hetiang khumah hian ka thlak mai thin a, ka caddy hi tangkai tawp a hemi hi ka ka baby hall ah khan ka rawn tih kha maw tah hianin hei refill a ngai tawh a, engkim ka mamawh hi awm nghal vek a tiang duh duh hunah kan kan ken kual mai a maw chuan. Ka lo share zuai zuai anga eng nge in lo interested takin hei hi chu nose frida kha nia a chunga mite kha ka sil a khitah ka dah a chuanin a peng a hi tam lutuk a bakah amah hi a nem avang hianin hei shape bik em em a nei lo a ih thil han hnawh tawt deuh mah ila umm ah a awlsam a maw hnawh tawt kha chuanin wipe pawh hi a tir khanin umm. Thla thla thum thleng a nih thla thum thleng a nih khanin ih water wipe ang kha kan hmang a nih chu mahse a to a to ve a nih chu water wipe kha chu chuan hemi hi sensitive fragrance free hi ih aldi mi hi kan hmu kan hmu chhuak a ti mai a hmu chhuak tih leh mah hei kan discover a ni lo mahse ih hemi brand hi keimah chuan ka ka hmelhriat thar a chuan kan hmang chin kha a vunah engmah ih eng hei irritation a awm loh vang khanin a intlawm hleih lutuk a ih hei hi 59 p vel a niin ka hria ih. Chuanin ih water wipe kha ih pakhat kha umm 2 pound ah 2 pound dawn a ni ta maw 2 pound a pawn a to a hmun thenkhatah phei chuan kha kha nia ih hei hi kan hmang deuh ta char char a kha kha chu mahse ih hman bang ka la nei nual a ih nakinah ka englo dawn a maw ih ah amah hi thil te ei theih hunah a hmai vel hruk nan a tangkai dawn a ka la dah tha a chuanin a main ah hi chuanin ti hianin ka a leng tawk hi ka dah a chuanin white nen ti khan ka dah kawp ta chuanin hetlai hi chuanin a toys ho hi hei toys te hi kan nei ve ah rei rei tawh a mahse a kut hi te lutuk a maw tiang ho hi a la man nghet thei lo chuvang chuanin hemi a baby gym ah hi duh ber a ah khang ho kha ka dah a chuanin ih a piah ah hianin ih hemi caddy hi chuanin hei lotion tih vel ang ho maw ih lotion leh ih a nappy cream te ka dah a chuanin ih cotton ball ka dah a ih a samkhuih nen chuan a sir pengah hianin ih hei nappy cream hi chi hnih kan nei a hei chu travel size te hi ania sudo cream hi ah ka dah ve mai mai a hmun danga dah ai chuan ka tia chuanin ehh umm. Hemi hemi a nasal drop ah hi tangkai lutuk a ih an hnar erawh hianin hip fai har a chu chuanin hemi hianin ka thlawr huh hmasa a maw eh far hnih vel ih drop hnih vel ka far a chuanin minute khat hnu velah ka chiah a chuan ka hip chhuak chauh thin a tikhanin a chhuak tha duh a a fai duh bik a chuan a sir ho ah hianin. Ka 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 windy ang kha ka dah ve mai mai a ih mahse tunah hi chuan eh pali thlak takin a mamawh tawh lo a chuanin a tet lai deuh kha chuan hetiang ang sensory card hi ah ka ka kan dah te lamah distract nan maw ih eh diaper thlak a ih eng nge lo en ve mai mai tan khan kan tia ah chuan thermometer hi sirah hian ka dah bawk a eh hemi hemi hi a nia chuan he lampangah hian dah ka nei em aw ha bak chu hei clip te hi ka dah eng eng emaw ih emergency a hman ngaihna te awm takin tih thu a ka dah ve mai mai a khang ho kha ih ka caddy a ka dah ho chu a nia. Happy Dung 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 a dung dung a dung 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 Ni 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 Nursery rhymes kan entir thin avang hianin kan ngaihthlak pui thin avang hianin Oi mak lutuk ka lo sa rut rut zel hei. Ka bengah hian a rin a rin rin lutuk a maw ka bengah hian a chang rei tawh lutuk a nursery rhymes hi kan sa deuh reng tawh mai a ni. Thil ka lo share hi eng nge advice ang ang strict advice ang hian khawi takin min lo min lo ngaihsak lo ula chhan chu ih nu Enge nu hi chu chuanin kan fate tana tha tura kan ngaih ang angin kan ti vek ta chuvang chuanin ih hei in tih dan kha ih a tha tih kha enge ring ula hei tuna ka lo ka lo share te hi chu ka tih dan kha a ni mai a khatah khanin ih lo lo ti ve chhin duh in awm chuan kha kha khami kha in tih ve chhin in tih ve chhin theih nan ih ka ka rawn share kha a nia chuvang chuanin ih enge ah ka. A tih dan ka tih dan hi a tha lo in a tha lo ka ti e ka duh lo in ti nih chuanin that's fine ih enge ti ve rawh u ka tih na kha ni chuang lo a maw ih internet that ve na nia kan duh kan duh kha enge kan thlang a kan duh lo zawng tak kha chu ih kan tih chhunzawm lo mai a chuvang chuanin option awm te hi a tha ve a keimah pawh mi tih dan hei vawikhatna ve tho ania nurse te chu ni mai ila kan training lai a. Kan zir leh mahni fa pawm hi chu a lo dang ve lutuk a, chhan chu naupang pawh hi ze hrang hrang an neih ve hi maw khatiang kan zir ang dawt tawh khanin kan lo ti thei miah lo a, khavang khanin keipawh ih keimahni mamawh dana inher rem kha ka zir ve hret hret a ih keimah nu nu ni tur te in in awm tih ka hria a, oh how very exciting congratulations in vaiin chuanin ih. A theih ang a tam ih hei keimah a ka inzir te leh hetlaia ih medical profession ho maw midwife te pawh aniang chu khatiangin a min zirtir te ih khatiang te kha ka tlem tlem in ka lo share zel ang a in lo tangkaipui eh hi ka ka duh thei lutuk a hei enge ka duhsak che u ni chu maw chhan chu ih lo chen leh tawh khu a attention span hi hniam lutuk a chuvangin a thil hi Ih vawi khatah tam deuh hi tih theih loh a tiang tah te la ti ngai maw eng pawh hi fai hlei thei lo a umm vawi te ka hman tep aw chhun a mahni chauh han awm phei chuan maw dawt sawi loh ah chuan mahni fate mahni se hei min awm chhuak tawh hi awm ve se kan. Tih ve tih hi awl ve lutuk a i hria em? Nachina a mawng ka thiarna eng ball hi ih he kha kai emaw kai lo maw silfai hrim hrim tur ania ah a lo kai palh tak khanin maw. Chuan hmannia ih kha ka meal prep a ka rawn share ka arsa kan kha tiang ka defrost mek a ka ka lei ka label kha maw ah arsa leh alu ka kan pawlh kha ti hianin zingah freezer atangin ka la chhuak a tlaiah chuanin ih eng nge ei theihin a lo in defrost vek tawh dawn a tiangin kan chhuang tha leh a awlsam lutuk a ih ti hianin chawhmeh pangngai deuh ih. Hars eng nge buai buai ngai miah lo in midweek ah pawh tuna ka film hi Wednesday ania eh nilai ni ania tikhan kan ei theih phah a maw ih tihianin rice cooker ah chaw kan chhum a a chau leh artui te kan kang leh mai a salad nen tikhanin kan kan ti tawp thin a ih hemi hi leh chawhmeh kan heh vak lo a. Khimi khi zanin kan hmeh chuanin naktuk naktukah keima chhun lunch a daih leh dawn a maw Fakte hi chu chaw hi a pai peih lo a chuvang nia hei video ka lo share te pawn sandwich tiang mai mai ei awlsam rim na lo ang maw mi mi hei mite nen ih eng nge restroom te kan lo in hriat thin avang chuan hnah hnah ah hianin hei chaw rim na lutuk keng hi chu nuam lo ve thin a avang khanin ania ih ah a ei awlsam tih lung ngai lo te ih ka pai tir thin a chuan a ṭe a ṭe a aw hi sin siam aw a ṭe vak vak zel a mahse na nei lo a ah eh eh eng nge hnute ka pe tawh a chuanin a diaper ka change tawh bawk a khami ni kha chuan lo ṭe ve mai mai kha ih a pawi lem lo a hei an emotion express ve na ania chutiang a zuk ngaihtuah a safe a ni tih ka hriat chuan ka zuk ngaihtuah vut kha ka ngai ka ti chuang lo ta. En lak teuh hei i sual chuanin video khanin maw i sual i sual i i a kei lo tih kha an hmu dawn a nia ti rawk khawi khawi aw maw thil dang tih tur te kha ka nei ve lo ti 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 ti. Ka ka baby hall en en kha chuanin hemi pillow hi naute hnute hnute pek nan ka ka hman duh ta ka ti a lei kha ka nia marawh chu khat khami tan kha chuan ka hmang tangkai lo tawp ta sawi tawp chuan chhan chu hemi a kuala hi te nih chu maw hei inhmung a keimah hi ka eng nge ka thau tawh avang hianin khami tia ka dah hianin hei ah Engtinge ka tiang ih a pawm zo lo ta maw? Het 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 Bawihte an awm chiah khan hetiang a tawlh chhuak thin ta. Chuvang chuanin ih hemi hi chu ka hmang thei lo. A te zual lai chuan ka hmang a, mahse tunah chuan lian tawh a. Hei a leng tawh lo hrim hrim a, mah hi ih eng nge nuamsa deuhin a mu thei loh ta kha vang khanin hemi hi chu mahse ih Ui ka hmang tangkai dawn lo ami le kha ka ka ti tawh a hei ka ui ve lutuk a nih chu thlawhna a thlawh thil thlawhna han lei hi chu mahse ih kawngna ka la kawngna ka neih vang hian heti zawnga nute pek pah a thut thutna khan lo nuam lutuk a leh inhmuh ang khanin ih nachina ka rawn lan tih ang khan bawihte mutna hian lo tha lutuk a hetia kan tih hianin amah hi a ring a la tung thei bawk si lo a maw a inkarah tak hian a leng a khata hei a in A tlut a tlu tur hi veng nasa lutuk ta chuvang chuanin kan kalsan ka kal tir lo te ka kalsan dawn chuanin hetah hian ka mut tir thin a laiah hian leh ih chaw ei kham puar a hei relax an duh deuh hianin ih zangthal a mut tir nghal hi ka duh lo a hei lo irh zawh loh maw khatiang ang leh a lo a lo hak palh tak e tih pawh khan hetemin ih a pawng ve deuh a avang khan ka thut tir thin a chuanin hnute pek nan chuan hei hi ka hmang tangkai ta thum lutuk a kan throw pillow hi. Ih hetiang ka dah a ih eng nge a tawk chiah a ih keimah ka hnute pekna tan hian maw rih ina ih a dup lutuk lo bawk ta chuanin ih keimah hetia zuk kun du ngai lo khanin amah hi ih a rawn pawng ve deuh a chuvang chuanin ih kawng kham lutuk tur te a veng ve a maw amah te hi rit tawh reuh bawk sia kha kha ka lo ka lo mention lawk duh a hemi lei duh te in ih ih lo ngaih lei duh lo ngaihtuah in awm takin hei a tangkai em aw in lo ti nih chuan keimah bik chuanin ih naute hnute pek nan ai mah chuanin thil dang behbawmah khan ka hmang tangkai tuk a leh a tummy time nan kan hmang nasa tel deuh lai khan maw hetiang kan dah a tikhuanin kan bawh tir mai ta a ih a chungah hianin heti hian kan kan dah a chuan tiang kan bawh tir a khati khanin ih kan ti thin a ka kan hmang kan hmang tangkai khawp mai hei hi. Naupang puan ka pawlh a ka siam lawk a a mut chhuah a hun tep tawh ih thawhna rei ve leh deuh tawh a. A mut chhuah tawh lampang ho chuan tikhan che ruai ruai maw aw hi ring ve tawh bawk sia hey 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 nge nu nu nge nge nu khawi i ke kha ti tawm tawm tlat suh tawm tlat lo la khawi tawm tlat lo la. Thiang kan pawm u a a mut A muthilh tawh hi chuanin sawtah thutthleng ah maw khum ah maw hian kan mut mai ta eh puak reh hi ngai lo hlauh a ni lo phei se chuan rit ve tawh sia maw hahthlak dawn lutuk ta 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 mahse amah a hnute pek laia mut hi chuanin ka sawn mai a maw tlem hian a awlsam chho ve a mahse ah sleep training hi kan han tia e ui a har lutuk. Tuk ih kar khat kha chu kan tel hma kha chu kan sawn tlem kha chuan kan sawn a mahse dar zing dar hnih hma hian ila muhil nghet thei thlawt lo maw thil chi hrang hrang kan try a entir nan ih a mut hun awmah hi chuan light te kan dim vek a hei zan a ni tih hriat nan kan tia chuanin music. Slow deuh hei lullaby music an tih ih khatiang ang min recommend kha kan play a tlem hi chuan a ti zui a hei play time a ni lo tih chu hriatthiam pha a mahse mut taka hi harsat ve lutuk a maw chu chu nia tuna kan la mut tanna hi chu ih mut mut hi eng nge amah a rei tak rei tak tih lamah rei tak hi chu la realistic lo a mahni kumah chuan mahse darkar thum tal amah a ih tui deuha mut theih hi kan. Kan duh ngawih ngawih tawh a, chhan chu hei Faktea hna thawh a ngai leh bawk se keimah hna ka kal hunah phei chuanin ih tuna ina kan inawm theih lai hianin ih eng nge khami kha ih hlawhtlinpui vat vat theih la hi kan ti ve lutuk a. A rawn harh tawh a kan nula pawh an zi mar mar vel a chuanin ah chaw ei zawhah a tlei laiin umm kan han a kawr te kan thlak anga thawmhnaw lum deuh hlek te ka hak tir dawn a ka zuk chhuah pui ang e. A dawr chhungah hian music an play ring deuh vangin ti hianin voice over in ka rawn ti mek a hetlai aisle ho hi chu formula an dah khawm na ania umm bawihte tan hian Aptamil hi kan hmang a formula pawh hi chi hrang hrang duh zawng thlan tur hi tam tawp a chuanin ahh. Heng ho hi a ready made food ho kha an nia, company hrang hrang hi an tam khawp a, Ella hi lar reuh lutuk a leh ih bazar a awlsamna chhan chu khi tikhianin an pek kan pek tan theih thla khi tikhian a inziak zel a, four plus tih te six plus tih te ah khimi khianin a ti a eng nge la pe ngai lo maw bul tan tur tan pawh khanin a ti awlsam a. Tawng thar kan ni bawk a, hetia zuk en te hi hmuhnawm ve mai mai a, enge ih dawr an neih tih zuk hriat nan pawh. Tlai mi ho hi tan sak ka duh deuh a four months plus. Tha tih zawng hi in ang lo ve lutuk a, mahse keimah bik chuanin khitiang ang porridge amaw naute rice amaw hi bul tan nan chuanin a that ka ring deuh a. Thu hrang kan chhiar vel an recommend dan tlangpuiah hi chuanin single ingredient an tih chi hrang hrang pawlh lo a bul tan phawt hi tha a chhan chu ih food allergy te lo awm palh takin khatah khanin ih pek pawlh nuai lo a pek pawlh nuai loh kha an ah eng nge an recommend tlangpui bawk a. Khi in han en chiang chuanin a pouch hmaah khianin ih a chhunga awm te a inziak a ih eng nge vegetarian ni lo tan pawh sa flavour chi hrang hrang hi tam lutuk a ih eng nge duhthlan tur hi a tam a a lehlamah chuan kan van nei khawp mai ah mahse nakinah kan han zei deuh hnuah chuanin mahni ngei a in a siam a eh duh ang thal a siam kha ka duh a khangte pawh kha kan la ti chho zel dawn a nih chuanin ka lo share ang a. Ih engtin nge ih ka dah that a ka siam tih te pawh in lo en zel duh a nih chuanin ka channel te kha min lo subscribe ula in miss out loh nan. Hetlai ho hi snacks ah ho an dah khawm na a nia ih eng eng emaw ni hi chi hrang hrang hi tam a mahse tlangpuiin heng ho hi chu tlem an upat hnu deuh a. tana ei tur chauh a nia ih bawihte hi chuan la ei har deuh dawn a kan han enkual vel pawn ih thla sarih hnu lampang ah a ni deuh fur a ih eng nge thla ruk atanga tan chi chu engmah ka hmu lo a company dangin an neih leh neih loh chu ka hre lo a. Hemi aisle opposite ah hi chuanin an tui inna tur sipi cup pahniha vawn awlsam chi khatiang te kha a awm a mahse heng ho chu ka la lei lo a eh eng nge tlema ih a tha an tih ho ih la research leh deuh ka duh vangin khi fian nem te bowl te chi hrang hrang hi tam lutuk a heng ho hi chu eh eng nge tunah puitena la ei tak tak dawn loh vang hianin ka la hmanhmawh lo a. A thlang leh deuhah hi chuanin a neuh neuh ho an dah a, hei kalpawl te gripe water te gripe water hi kan tangkai pui lutuk a tet deuh lai khanin ih chaw eikham ah te kan pe thin a a kaw puar pum nuam lo vel kha a chhawk ve lutuk a mahse tunah chuanin a pumpui hi chak ve deuh tawh a ih kan hmang tawh rih lo a. Aw in kan thleng fel leh a kan han indah fel zuai zuai rinai takin bawihte pawh a fel a mahse ih dawr chhungah khanin ih hei amah. Amah nen chauh kan nih vang khanin duh ang phalin ka film tha thei lo a, mahse nakinah in depth deuh hlekin ih ka thil lei te ih next video lamah ih rawn share ka lo tum ang a, ka video te min lo en sak thin tu zawng zawng hnenah khan lo thu ka lo sawi nawn leh a, ih in lo in enkawl tha ang a, in lo him vek dawn a nia, bye bye phawt ule.